Hun engemaw ti lai khanin Pu Singunlian chunga house ah khan Pu Dua nen khan an inchhang deuh lawl lawl mai a, kan hriang a, a history zawng zawng sawi ka tum lo va. All India Radio's News Aizawl ah hian ting hian an rawn tar lang a, Lawngtlai West bialtu mla Pu Singunlian chunga chu vawiin khan Special Judge hma a inlan hnuah bail a dilna pawmsak a ni. Congress mla Pu Singunlian chunga hi vawiin khan Special Judge Pu F Rohlupuia hmaah a inlan a. Court chuan mla hi bail a dilna pawm sakin July ni 22 a inlan leh turin a ti a ni. Thudawn danin Lawngtlai West bialtu mla Pu Singunlian chunga hi man a ni lova, court in man ngaihna a hmu lo vangin bail hi phalsak niin bail a phalsak chhanah tlanbo hlauhawm a ni lo vang leh hriselna lamah harsatna a nei vangin phalsak a ni a. Thla leh July ni 22 a inlan leh tur a tih a ni. Pu Singunlian chunga hi Anti-Corruption Bureau in LADC CEM a ni laia Lawngtlai bypass road chungchanga NLCPR atanga sum an hmuh chungchanga pawisa ching pen avangin thubuai a neih thu an sawi. Pu Singunlian chunga chuan kumin March thla Assembly thutkhawmah Chief Minister Pu Lalduhawman a sawi chhuah hnuah a hre chiah tih sawiin Lawngtlai Bypass Road siamna atana a CEM laiin kum 2013 ah cheng Vaibel Chhali Singsarih a rawn chhuak tih sawiin kum 2014 January thlaah Minister a nih tak avangin CEM atangin a bang a, a hre zui tawh lo tih sawiin sum thianghlim lo cheng khat mah lak loh thu a lo sawi tawh a ni tih a ni a. Pu Singunlian chunga case chungchanga hi Case kan ti thei tawh ang chu tawng kan lo thei chiah lo ni pawn min lo hrethiam ula. Ni e, a pawisa sum thu hluah chuan kei a fihlim hi kan ring ve deuh ngawt a. Politics khawvel a ni a, eng emaw fihlim amah kha fihlim mah se hetah a neuh neuh a peng neuh neuh zingah khan a lo lan ve kha chuanin hlin tel kha ngai ve tlat mai a. Khawm case an man a, min khawm ve lo mawle an ti ang deuh khan maw. Khami case vel kual kawi velah khanin. Han rut khawm ila, ruh khawm tur zingah khan a lo tel ve te pawh a ni ang. Chumi a nih vang chuan tiang hianin court ah te pawhin lan ngaiin a awm a, kan hriat turah chuan court in thiam loh a la chan tir pawh ni chiah lo va, an ngaihtuah dawn a kha July ni 22 ah a inlan leh dawn mai a ni a. An han sawi neuh neuh anga, an han kal neuh neuh anga, thiam chu chan mai chu kan ring a, a chhan chu amah a confi em mai a, amaherawh chu a bal engemaw piang kha chu lo kai ve lo thei lo te pawh a ni mai thei. Amah chu kan thupui zawkah chuan thiam a chan leh chan loh aimah chuan bel ka dil dawn lo tih vel kha. A video clip han tih chuai chuai te pawh chak awm amah chu mihring in tih mual pawh leh a lo dawng sawng tu tan a nuam lutuk lem lo nih vangin leh keini in ti lo mai a midang ti tawk an awm dawn tho vangin kei chuan tih kher tulna ka hre lem lo va. Zawk a mipui in kan hre vek tho in ka hria. Chuvang chuan kha michin kha Pu Nguna chungchang bikah chuan lo duh tawk ta ila. Tun hma deuh khan film lak tak mai The God Must Be Crazy tih kha kan hriain ka ring a. Zia fate pahnih zinga a naupang zawk, naupang Jiri lema chang kha mipa naupang ni lovin a nihna takah chuan hmeichhia a ni a. A hming tak tak chu Leonora Jacobs a ni a. Leonora Jacobs hi kum 1983 khan Namibia ramah a lo piang a. Naupang hrisel leh harh vang tak a ni thin. Tum khat chu kum nga mi lek a ni laiin an school ah chuan film producer pakhat hi naupang film chang tur pahnih an mamawh thu leh chang duh an awm leh awm loh zawngin a rawn kal a. Ani naupang hrisel leh harh vang na nana chuan a hming chu lo pe lut ve mai a. Tichuan kum 1988 ah chuan The God Must Be Crazy film chu an han chang tan ta a. Tumain an film chan tur chuan US dollar Tluk leh ding awn 90 zet a la hlawh chhuak dawn tih reng reng an hre lawk bik hauh lo va. Tichuan hlawhtling taka an chan zawh hnu chuan kum 1989 khan release a ni ta a ni. Leonora Jacobs hi he tih lai hian hmeichhe naupang mai a la ni vangin kum 21 a tlin hnuah a hlawh chu an pek kim tur thu tiamin South African Rand an ti a, India pawisa in sawi ta zawk ila India pawisa chuan Cheng sing rawk sang sarih leh 40 chauh pek a ni a. Vanduai thlak takin an film producer Jamie chu kum 1996 ah khan a boral leh ta bawk nen a hlawh pek an tih amang hi pek a ni ta lo ni. Leonora Jacobs hi tunah chuan kum 42 ni tawhin a fate pathum leh a nu nen Namibia ah an khawsa mek a ni tih a ni a. The God Must Be Crazy ah hianin a changtu te kha kan hriang a en tawh ho chuan hnam mawl kan tih ang chi kha nia zia tih te kha kan hre lar hluk ang a. An hlawh chungchangah hian pek kim an ni lo tih chungchangah hi a awm fo mai a, tun hmain kan lo hre ve thin a, kan lo bel chiang ngai lem lo va, amah zia ngei ngei te pawh kha pawisa tam tak hlawh tur a ni laiin a dawng kim lo va tih te, tin amahna duh lo tih te eng eng emaw kha awm ve a ni. He hmeichhe naupang te chungchangah pawh hianin a movie ah kha chu mipa naupang te angin a chang niin ka hria, hmeichhe naupang te ang pawn a lo chang a ni maithei kha chu eng pawh lo ni se. A hlawh kha pek kim a ni ta chiah lo va, India pawisa in chiang sing ruk sang sarih leh sawmli a hmu a. Amaherawh chu Mizorama an actor leh actress thenkhat tam tak ai chuan an hlawh tam zawk tho a ni. Chuti lai erawh chuan an hlawh a movie na a hlawh zat hi a hlawh tura an tih zat hi engzat nge kan hre chiah lo va, kha movie kha chu hlawhtling ve ngawt mai. In lo en ve tawh em? In lo en ve tawh chuan comment lamah khan lo sawi chhin ula. Ti ve khang lang ila kan naupan deuh lai chuan kan en ve nasa viau a nia. He film hi ka thlang ber che tih niin ka hria a movie hminga hi Mizo film kan en nasa thei em em mai ti ve khang lang ila kan tet lai aniang chu pawl an zat kan ti lai nge aniang le pawl nga pawl li pawl nga vel aniang a sanghnih leh pal thum sanghnih pali tih chho vel ani mai thei chumi hma deuh pawh ni mai thei ka chiang lo e. Chutih hunlai chu kan en nasa a, hmeichhia hi kim kim i tun hnua model tun thleng a la lak hi a ni a, a hunlai khan hmeltha hi kan han ti mai mai khawp a, kum tun thleng hian hmeltha kan ti a, tun hnu hi chuan tlemin a hmel te lo dang ve deuh hlek tawh a, hei hmel naupang deuh a kha a paih ve ta, hmel a puitling ta, heti hunlai chuan a hmel hi a naupang deuh bawk sia, a tawng a nu bawk sia, e khai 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 naupang chhe ngaihzawn tak khan kan ngaizawng a, naupang chhe ngaihzawn ka ti awmzia chu hei naupang ina Mi a va star ang deuh khan maw? Puitling ina mi a va star ang ni lovin kan vei ve thin khawp mai a. Tun hnuah hei kum tam tak a liam tak hnu kum 20 vel chu liam tawng a kan han en let leh a, lunglen thlak em mai a, hemi en thin kha in awm ve em tih kha ka hre chak a, ka rawn tak lang ve mai mai a ni. Hetih hun lai Mizo film kha hmuhnawm bik bawk, en tur kha tam viau lo bawk a maw, tunah chuan a tam tawh tuk a, hmuhnawm danah kha hmuhnawm viau. Ka hrethiam lo la, a entu mihring te kan danglam zawk te pawh ni mahna. Madam, ngaihawm thin kher mai. Puite engkuah lo khan sawi ve thei lo nge? Nia, a, ka duh lutuk vang che ni kha, ka hrethiam dawn a ni. U Hrang, keini ang min duh der te chu a lawmawm khawp mai. Mahse, zirlai te kan ni sia, tia lampang ka ngaihtuah hman lo ni. Chu Madam, min duh lo tihna a nia. A rem rih lo ni mai rawh se. BA tal hi pass ka duh rih sia.